voi tam tak khovela hian thil makalo thleng to thina tunruma kan ngai thak tur te po hi mi in atak nge yan ton ni in soi chhuwa lawata chuan awi omma ma ngai thlang o kumsang ni pa ni October thla khan Mark le anupui Catherine de hi Baltimore Maryland an baby shower man na turan kala an kalkong hi Ohio atanga kalani a darkar sari tlan ani a an tlan reido na wangin ma taka kalan duwa mase an nu angin an om talawa an tlai ang reng hle zan lai ani chuan darkar chan ve vel che tlan an ngai to an thleng chepa mase kalkong a hian an zu na chuak ve ve a bedroom an mo ve ve Frederick County Maryland arrest stop pakhata chon an ding ta a he arrest stop parking area po hi azan lai ni boka alo ruak le a car pakhat che he loading ve a car pol thim lampang sedan model lui lampang ani a bedroom ma chon tak chuan alo in park a he car atanga thalo tuklawa hian an in park ve ta boka ti chuan an bani chuan car atanga chuakin mi pale me che in thiarna lama chuan an kal sang ve ve a marka jok chu ron chuak ma sa a aron chua hian car pakhat loading ve chu a han en chiang dewa a ma kha chuan tu man chuang lova mo ti a ma se an en chiang chu mi pahni an lo thureng tia mu a pa pakhat hi driver seat a thu in mark chu alo en renga abula mi pa tle rol te hi alo muhil boka marka nan ni mu chia hi angai athata chia lo an ma ni che hi resto pa hian zan la ya lo oman ni a chuba ka hepa driver seat a mi zo khian mark hi aron en run reng mai boxi mark hian hengwi te hi ngai poi mo lo ang taka om sha matuma ma se angai to na chuan an nu churon chuak fat se heng mi mak tak pahni te laka tanga kalbo wat hi du da ni a rewak lawa chuan an nu churon chuaka akuta lo kai vatin karapan puya an lu da kongka an kala chuak turin an bek ta a hetian bek pa hian mark chuan an bula car chu a han en le a alu in herme win driver seat a thu jok chuan mark chu lo la en reng chu ni in mark chuan an car hi an en le thuaka an car nunglam license plate chunga chuan kutum tia te vel hi akwa a mu boka engkim mai chu mark hian makati a hetia tlan lawa an ding reng le an kar kuate mase an tlan wata an tlan wangwang nu chuan mark chuan an nu bula chuan an bula kara khan mi pani an thuta reng thule a in thiar zo lo chwa ve le a bana lo ka ya man mo taka alu pui chan te kha an ma ni wanga ni thute shila an nu po chuan arab role nu no le a mase an tumra man thlenga Baltimore a baby shower nein an hlim em a kha rest pan thil ton po kha na shereng to big lo ti chuan mark le ke thi te po Ohio an kir le to a car khat vel liam le to a an nu pa in an oma TV an ena breaking news lo omin car bula police ding an ron langa ama a baby shower tu ran kalkong rest stop an chul nang nge ya khan ni in he car lo lang hi mi pahni pa pakhat le tlei rol pakhat an mu na car nge kha alo ni boka he news headline hi DC snipers te manan ni ti ani a khapa driver seat a thuzo kha mark alo en reng tu kha tu dang ni lovin John Allen Mohammed ani a chuan abula tlei rol mu kha Lee Boyd Malmo ani a ani pahni hian hemikum October chung khan mi som lai an thata mi pathum vel an hliam boka Washington DC huam chunga vek ni in car thum vel chung an che a markan an car nunga kwa a mu te kha an sniper mi an ka na an car trunk chunga birusia an ka na ta na anti kwa kaloni a hemi te pahni hian engril rungi an putang le car thum chungin mi som an thata liam an omboka no pangzo kumsom pasari mi lek Lee Boyd Malmo hian a soile da chuan mingau paruk tal than tuma rai puar ka adula kher ka ten tuma tumrap thlak tak tak dang pon neya anni hi anril ru enin serial killer nge anni spree killer ti hi researcher te poina an in yal phana lo ni ta a masi an tum tam takan ti ma in naman an ni a mi som chu an lo that man thowa rap thlak takani ti chuan khazana market nu pa an chol na rest stop kha mi an tha thin hun la ya an chul
bi rukri na anga an man thin alo ni a khazana market nu pa an tha lo chan ni an rin chu an bi ruk na mun berani a khalai kha thil thalo thlen an du lo wang chawa that lo ani an tia market nu pui ke thi kha rai le ngala rai puar tha khan thil tum jing mi ni mingau than tumbok ma se khamuna ber kher khachuan an chengam lo mase he muna nge an rest pa nge thau hian man an ni ta thawani mohammed zokhi kumsang ni pakwa khan chiu hlum nge du electrocution mangati hlum ti in du thanna an pe a mase du than du lawa wangin chiu hlum chuan than sakta a ei du nu nung ber alasmi la hian arsa red sauce le cake te athangani anti hlum don hian du du atop na na asoyan rem ti a ma se engma asoi du lo ti hlumani ta athural puipa ama mohammedan a fashion nia soibok balmoi ro hi chu dam chunga tang turati anita ni kumsang ni paruk November thla khan Nintendo te chuan gaming console pakhat Wii ti hi anon siam chuak thara alar ngalem ema an shal zo ngal deuh tho ti theya January thla lo ni chuan awang ngal ema a om chun leitumin mi te chu an in chu reng ni ber mai Sacramento Radio System KDND te chuan Wii hi pakhat an neya hi competition buat saya achak ber pe kan tumta a he contest hi hold your Wii for your Wii ti ni in contestant te chu tui tam takan pe anga chuan an in charanga azung har ber chu an chak don ani an thil ti tum hi an puanga mitam tak chuan tui tam na tuk in hi thalo thi na hiala thleng thei ti in social newa oma ma se he radio station de hian kan shalom ti in enga vakan ngai lova ti chuan January ni som pani jing lam malonia contestant mi som pariat te chu KDND radio station an ron thleng to a an thutiam enge motor te chuan han sign ve a an thutiam ma hian an thrisial na kai hnoi lam tak sahar satna a thlen na lam tura hianin mo kan phur lawang kan phurang ti lam engma radio station te hian an ziak tel lova hian tu saina hian he contestant zinga pakhat hi Jennifer Strange ni in kumsom ni pariat mi ani a fa pathuma neya hewi hi a fa te ta na hlo sak tu maron telani tui bottle ounce riat liter khatling lo bottle chu pe kan ni ta a minute ni chung an in zawanga minute ni nuwa chuan an thun khat le anga an in zelang heng minute ni chung kar zela hian an in zo man love mo an zun chuan an tla ti na ni do na ni daruk le minute som panga jingla manchana daria tani a bottle nga an in to a contestant engi mo za chu zun chuak lu to ka wangin an tla to a ma se hun arei don riawan sha ta wangin tui bottle te chu a aya lian an pe a Jennifer po tiamin Jennifer po la tling sham zela bottle lian zok pe kan ni a darkar liam zela Jennifer le mi pakhat chi an umta bidangan tlavek to radio a hian Jennifer chuan analutuk atiri te shia tani a host pakhat chuan nui chungin muri mairo atiri te langa mi pakhat o akal hlei thei to lovani kha ti ten sheboka nuiri atama enga te wakan ngai lo nurse pakhat chuan he radio station hi heti la hian ron gola thil thalo takin ti ani thina thlengange aron tia ni e water intoxication wang hian a thi theiani water poisoning ti ani boka a omzia chu thisen kalkwal lai kha pol dal theya kha khan thuak ati vunga koma ine mon umlo po in thina hiala thleng theiani nurse chu soi hian ngai poi molem lova anda a host chuan contestant te chu wa awin hey thin omem ti in avala nui mai maya revak lawa chuan radio ngai thate chuan host o an shele a Jennifer dul chu makati thuwa soya rai ang mai na oma he Jennifer dul tak tak chu ni Revak lawa Jennifer le aladam pakhate chu anon luak boka mase bedong lovin tui chuan in zela mase Jennifer chu to pa chuan atlom ta pahni na ani a Justin Timberlake concert na ticket adong ta a hola ma chuan luana ema a chaphiala a thopui pakhat chu kolin alunat ema wanga na akal theilo tur thu ashila ti chuan he a thopui tu nu hian ngai to ema wangin Jennifer nu chu a betaringuta Jennifer angai to riau thu ashila Jennifer nu chuan afanu Jennifer te in lam chu apan fata ti chuan avalu chule an in bathroom a chuan Jennifer chu thi in awa mutani water poisoning banga thi ani
he radio station te hi Jennifer I chung te hian an khinga kha contest ma khan thu sign tir kha chu an nei ve nge kha ma se an taksa le risial na lam kai noya engma an sign lo kan ti to kha he radio station te hi Jennifer I chung te hian an khing ta a dollar makta dwai som paruk chuang choi turati an ni ta ni